Mangang Au Rawl bung-16 le parukna ngaithla kun lo thleng le ta a ngaithla tu zong te masa in von lo chibai kan buk cheu ni tin ka channel min subscribe sak tu te he ka channel link khi khongai takin inomna group thewa te milo share sak ve ula tin kan thian tha te le kan ngam tlak kan chung le khat te bula te milo soidar sak ve a hei hi chu tiang kha tiang chu ni a lo ngai thlaver u tia min lo the dar sak turin kan som masale cheu ni Mangang Au Rawl bung-16 parukna ngai thlang nen si chu a hadin ngai tu har chiang le zuala khoi ange om ti po reng lo mai aban phak chin po mu thei mi lo khopa thima engtin nge chu tiang chen a kal thei engtin nge kal son englai khan nge athian te bula tanga akal sun ti reng eng ma hrelo athian te omna atanga thlang fe a chuan alo om dreng to mai si a athian te chu a han ko don ha ma se a o chu chuak thei ta hau lo mai a hlawin mang ang em tamaya thingbul vuanin ading khur hlok maya kal ngai na a hre to bok si lo athian te aw thei bok si lo nan si mang an dan chu anasa hle mai lafe atanga mingan remi aron ti ri chu remi le chhoni chuan an thele tatlat mai bok remi chuan chu ti le chhan han tuma ma se chhoni chuan angai lo chang su thian nu ti le remi ka hup sak chu rol ta ngala remi chuan engti ziange thian nu chu minga o chu hve lo mi mina wak chu ati chu la chhoni chuan hri e ma se chang ri lowang ani tak chuan kanomna an hria lom heta alokal mayang ati tatlat maya remi chu amang ange mai chuani jok chuan an thian nu nan si chu a han ko le vaka ma se nan si chu are mak mai si a nen si chuan an ko na chu a hreveka ma se a chang thei miau mai si lo a thian te ron ko na lama chuan mangang le thlabar takin nen si chu wak chhota a o chu chu atumin thei top chu ma se a hrok chu phui tlat maya a hlaulu tuk chu tap zoya ma se a tap chuak thei chuang lo a hmuna o in engma a hmu thei bok si lova hlau nen mang an nen phim khur ngai bok nen si Mittui chu adir zung maya ta chu hom chu a chak tak mewani nen si a ombok si lo remiron au tu minga ani nge yang emti la chu orin har satak mai ni to a maloka an ma ni nge ya an hriat la chu tun thlengin alaron lang si lova remila chu achi aina sato mai bok si chuani po chu amang ange mai a thian nu remidom bet chung chuan a thei to parin nen si chu an kole tuara a o te chu ngu chunga chuan a thang khok raya ma se chan reng hriat tur om si lo mi che aw long thom hria chuan di je da chu ading chota a han ngai thale wanga chuani o ni nge ya a hriatin nen si ati vo ri chu chiang takin hreta a thleng don hnai to ni ti hriat chuan a hlim hle a ma se di je da chu hanin ngai tu chiang le a enga tinge nan si kha an ko vak mai a bo vem ni ang a ngai chu thale ta lo top mai le a man mo zual sawa ma se thlen hlana nga hlel rolin a thian te pahne wang chuan a hupur em loi boka angai chu thathei ta hau lo mai tunang zan re le khothima nen si an aw vak mai chu thil dum lo eng mo tak zonga thleng ani nge yang ama emo minga emo bonia emo autte chu ni sela a hriat thiam thei deuh tur ma se nen si ber kherar ni meu mai sia chuani orol a hriat le ve le chuan ama chuani jok chu a han ko ve ta vak maya ma se a be se ang channa a hre hau lo mai a han ko non le ngel point engma chana om chuang lo chu chuan di zeta ngai chu ati thalo zual sau mai di zeta chu man mo takin a kal moka a o chu an threlo nge niang nge an thin rim hian an chang du lo zok nge buin an tok emni zokang di zeta ru chu a boile tamap mai thui taka kal le nu chuan a han ko le vaka chana la om chuang lo ama zok chuan a hre sualem niang
he chiang viau khan chuan a in the si a top nan voi khat an ming kim theu chuan a han ko le vak vaka are wang nu chuan dz ti ri chu a hreta rang takin kalau kale lo mang ang reng su ti in han chang let ve le a are le tak wang chuan ka tong in the them a han ti le vaka dz ti ri bok chu hle ta kalau kale kalau thleng trep to a han ti le vaka aman mo thayang ber chuan a kal moka thui fe kal le nu chuam dz ta ruai tu sawa pani te chu an kalpil to na lama chuan an thlok kir ta dai maya dz ta chuan makati in a ui nge mai an thlok liam tur chu dz ta chuan a enjoy vonga avamak em thian te u entika ama ka thei ngil le to ngai lo wang chu kawangai don te lul chu em a han te chuak sapa muang chang in dz ta chu a in hera chuani te omna lampan chuan akal le ta nga la a thleng don hnai to ani ti chu a hrenga la buang chang lavina pen sawa a hu phur lu tuk chu a han hui le pap thina engtin tak ngai ve angmo ti in angai tu arau rawa Nancy chuan a thian te omna mun chu a in hai chuak chho hlol maya a thom chau an lo hriat the wangin chuani le remi chuan enge ni an hre si lova an lampana thom ron nei chho ta hro mai chu lau le khur zo in chet po chingam lovin an lo ngak ve top maya Nancy la lau thlabar nen a ha lu tuk chu a thohuam maya maktak main a thian te bullet len chho le nu chuan a tong chuak le thei te tlat mai bok si a ma zonga tong ri chuak thei mi lo kha a thian te bul hnai a thlena a tong chuak le thei mai chu ama po in makatingang maya angai na reng a hrelo a thian ten nan si ni tian hriat meu chuan loma wangin an tapar hlom mai ama nan si phei chu launa nen a thlabar le zuala ha le lung chetakin a thian te o ma chuan a tap chuak ta phong maya chuani chuan khoi angei kal daya kan au vak chekha i hrelo mi makti tak mai hian a han ti a Nancy la chuan khoi angei ka kal ka hrebik lo bonian min hruaya ka kal chon lai po ka hrelo hrim ati mai si a chuani chuan makati kher mai kan ko vak chekha i hremi lo mi a han tinon le a Nancy chuan tablek lekian riang chu ma se ka tong chuak thei lo lom ka hlo ma nak laia ati le mai si a so mai eng ti hluai pa chuan la fe a mai cher eng ron lang zeu chu remi chuan a kok thuta rang takin Nancy le chuani po chuan an en ve ngal wata chuani chuan dz a han ti le vaka kalau thleng trepe aron ti let an hriat chuan lom takin a in kwa khoma an lom zia chu thua soifia chi ani lo mi cher eng chu alo hnai zela ngak hlel takin an lo thlir thapa mi cher eng chu alo hnai zela ngak hlel takin an lo thlir thapa mi cher eng chu abo le dai an hlau nge mai thin phu de pin mi cher eng chu an en thap maya akha tokin dz chu an ko reng boka an ko pianga aron chan tak zela wang le aron nei tak zela wang chuan an ngai ngam theita a an lomin an vahlim te lul em mi cher eng chuan an mani po aron en phata hiala lom takin Nancy te pathum chu ain ku khoma chu hun toy te na chuan an ril tram na le an chauna po an thei hil ve hiala ni ha tholop flopin dz ta chu aron thleng ta hlol mai a chawlu tuk chu engma soilovin a mi cher chu ada a leya chuan atu sop ngal nuaya chuan ni te pathum chuan a ha zia le a chau zia po ngai tu lek lavin an bo ngal chu ka khoya nge minga khoya nge bonia i mu em enga tinge ilo vale thar em ve min ngai to na chete mai nei lo mi minga le bonia chui mu em mo zo na hlirani Nancy te pathum chuan tongai chu luaya dz te dan chuan chan ngai na po om lova chan tur ber po a hriat thek lo ma se chung zong chu arin sa vekani renga a hu phur na chan ber po ani rengani dz te chuan kha tui sikhi in ra u ei tur dang eng ma karon hon lo ti pa in tui thola a tui sikhon chu in tira
nen si te pathum chuan an in ngal khola chutia tuisik an in chok lai chuan dizet chuan ngoi rengin alo thlir renga an zo le ma nge ya minga le bonia boral thu chu hril masak mai thazok in a hria a ani lo chuan an zot le ngal ngei don si a chan theilo mai hlawani tong tumin dizet chu aka an ang zuawa ma se a hupur em awang chuan eng ma soilavin angoi le ta a hupur lutuk chu a han tho chuak hoka thi ve dai meite chu adu rumani ama chu lo thi jok se a in tingoi ngoya ma se chu zong adu thu sam mai ani si an tui in zo dizeta an ron pan khom le lai chuan dizeta chu dinga min lo ngai thate u thilpoi mo tak mai soitur ka nei dizeta chuan han ti dizeta chu an en ngal thapa dizeta chuan an pathum chuan amalte te in an en kuala mi cher eng mai ma ni se an mit menga makti na le zo na chu a mu mai hau lo ngoi rengin dizeta chazia le mit beng chu an en thapa dizeta chu mi pa ma ni se thil to na wang chuan azam nge mai alung ron che thar le ma se aril ru ti pau khau luin a in sum rama amel ngai mela dizeta chu adin ta karenga wang chuan chuani chuam enge dizet alo ti dizet chuan aw han thian khara ngun takin ngai thla ula hriat thiam in tum ngei turani a han ti masale te a o chu alai de urat boka chuani bok chuan angai na hriat lo mel zathian enge omzia alo ti le dizet chu an ngoi le de uwanga leilam bi ngar chung chuan bonia le minga chu kanjinga hian anom ve talawani a han ti chuai rai maya angai na hrilavin chuani te pathum chu an ding khong reng taringota remile nan si phei chu an thu hriat chuan a thong na saboka amakti na nen rin ngam lo na nen ka hau hian dizet chu an en ngot maya an taksa chaklo nen reilo te arimi chu ni kho hrilovin a thutamaya dizet chuan a boi som ngal wata atlulo zok nen sila chu milim ang main ading khong reng mai boksi azi om ber chuani la athu hriat awang chuan ril rumu malapu to duik boksi lo dizet chu a boi nge mai remi chu ti hartumin asoi noka tui thola tui chu bunin remi maya chuan a the theta chutia remi ti hartuma the to pachu alai chuan lungchewan kain nin si chu alo tap vele da dizet chuan chuani chu nen si lo boi pui tur chuan thrilavatuma anila alo in sut ve na samai si chuti na kalai chuan an mei cher chu alo thidon taruai mai bok nen dizet chuan avati al thale ria amang an dan chu pui takani ragot mai reingel remi chu aboi pui nu chuan aron hak chuak thei ta rama nen si la chu lung che memin al tap zoi reng mai si nen si tap mu chuan remi chu alung che vele nen si ko chung chuan an han tap dun vele ta atopa chuan chuani chu ron tel vele in an pathum chuan an tap hole ta dizet tan chuan alu hoi thlak mep nge mai reitok fang an tra nu chuam nen si chu atap nang ti vele don tamai an han in boi pui le ri thin dizet a mei cher ti en that ngai an han boi pui le ri thin dizet a mei cher eng an hmuwa an hlim na chuan re da ilo kher mai tuna ri chuan dizet a po in hnem le thle mai na po a hrebik lo ti chuan chu zan hre om le lung chiat thlak tak mai chu an hmang zo chu ani ve ti tamai khowar don hnaia chuan an thom chu a re fel ve thei ta rama nen si le remilung chezual pui le an tap chaw lutuk an ngoi hnu ero chuan tu ma in tong zai pon rel thei talo ngoi rengin dizet chuan mei cheu chu ko khoma ti chuan khuat chu an ngak lai war ta tha maya ko la lo enga leilung ron lang fi tuna reilo te a khuapo aron war chiang ta ma se tu ma chuan kholo war ta chu lom na le nga hlel na phur na an nei pha lova che chon zai po tu mai nan rel thei hek lo nen si le remi bok chu an ron tap chuak le tange nge dizet chuan duat takin han ku atok to in sum ram ra ati sau sawa ma se asoi zong po chuan ani po chu an ko ul ve treu thomai an om na chu jing ni chuak chuan aron chun ta suara
ma se chu thlasik ni chuak eng moi tak po chuan bonia le hminga te nun na ron chu pui ve tak miau silo wang chuam di zet te thian ho tan chuan chu ni chuak chuan moina reng nei ve chuang lo remi le nan si chu an la tabang thei chuang lo wa chuani la chu amen po meng tha thei lo khopin alo in sut vung ve bur mai bok nen di zet chu ron ding chuakin khaile tuna chuan in sum to ula in ti har to ra ule kan hun ton hi geini thlak dang lam thei ani lova kan hun ton zerzela kan in siam rem hi angai zo kani ahan ti le dapa ma se di zeta thu soi chu ngai thlama se shom po in an lang tlat lo kan thian te pahni kan mangai kan ngai em boni le hminga chu kan jinga om ve to lo ma se engtika ma kan thinlunga hian an thi thei don lovani ma se ngain aw ma ila engtika ama kanaw kir to don lova hetia indom kun reng lo hian keini chuan malam kan pe na ngai ani chu an du dan chi poni a chu wangin in ti harila an mani kan ngai lo wang ni lovin he muna tanga dam chu chi kan ngai tu turani han tile a nin chi chuan ke chu bonia til lo chuan eng ma kani lo atil lova dam ai chuan thi ve mai ka du zok aron ti chuak thiawa alung chia chu ein sud le ngala remi po chuan tapo triau hiam ke po minga tel lo chuan khoya ama kal sun theilo wang abula kalve ka du atilep lepa di zeta chuan nilove in sum ram ra u alada mate hi chuan malam kan pon ram angai nia kan mangai te hi engwanga thinge an ni ngai tu ula kan dam nan ril drama kan thilo thei ram tur ngai tu in an pen chuak ani ti kha ria ila ril drama in thi an hlo awangin an nun na an chan pha ta ani ti reng ra u chu wang chuan an ma ni awang chau talpo in dam kho chu kan tum jok turani an ti le chara chuani chuan di zet eng thil nge an to enge an chunga thleng ti in di zet chu han zota remi chuan ke chu koi thei lovani karing thei ngang lo alo ti ve boka nensi poin enge an thi dan alo ti ve boka di zet chuan sapuyan tong palani apoi ka tingot mai lotel veila chuan hetiang hi kan tong lo mai thei si a keima thiam lo vekani kein thiam theng mi lo mai ati vonga nensi chuan enge sapui chu alo ti wata bidang ho po chuan an thria thiam lo mel ker mai di zeta chuan sapui chu sakei ti na ani a ram hnoya chuan sakei ti lovin sapuyan ti thin ti in han thil fi a remi chuan sakei chuan an pahni na se hlum ti na em ni lo ti vele a di zeta chuan o ani deuh mai nakina kala thil fi leng chu engpo ni se tuna chuan an mani kan thriat reng nan kan thla na le kan vuina ang rengin hun mang lokang u han ti a angai na thriat lo mel takin di zeta chuan en thapa di zeta chuan heta hian loading chuak ve ra u ti na thian te chu akai dinga an kut theu in vuanin reife chungoi rengin an ding kwal traya di zeta chu ron tong chuakin kan tong trai ange ti na tong trai ta ngala a tong trai lai chuan mei cheu chu an lo in su cleara di zeta tong trai zo chuan anin kwa khoma di zeta chuan thiam tokin a tong thlamuan sau boka chuani chuan ti chuan di zet engtin nge kan ta kang ti in di zeta chu han zota di zeta chuan engpo ni se nangni chu heta hian ino omle photanga ke chu e tur ngai tu apa in an che chol na hmuna khan ka vakal le ange a han ti a chu vele nen si chuan ke po ka local ve don alo ti thuaya rimi po chuan ke po kal ve don alo ti ve vat boka chuani ro chu angoi reng thunga di zeta chuan nilove heta hian nangma ni chu in lo omangai lom ati chuan remi le nan si chu an teuna samaya engtin nge kan lo omngot theibi kang ka hmudu alom voi khatal mule lovin engtin nge ko om thayang atop nan voi khatal ka mule du ani han tingoi ngoya di zeta po chuan alaina tin an rilu tur omang chu a hria thiam pui tak zeta ma se kal thlen chu soilo om huna po lo se riltama an lo thi mai chu hlau thong hial jok to an si a di zeta chuan alu thinna na pa in ka hre thiam chu lom ma se in kal thleng zo don tlat lovani kalkonga riltramin in tlu anga kan buai vek zokang chu wangin ka thu hi oi ula eitur karon hom trewang han tile a
ma se remi le nan si chuan an pom thei tlat lo kan kal thleng theiang mo di zet khongai takin min fuai ve ram ro boi pui kan ngai mi lawang voi khatal min mu tir le ro tilom loma di zet chuan sema tinge mai di zet chuan thok han la hok maya nen si nang po remi ka he thiam vek cheu asin ka he thiam tak zet cheu ma se in local ve chu arem theilawani in ta na thalo tur ka du ngai lo zia in hriat vek kha tuna po kan zawai ta na thatur ka ngai tu angaya min lo zui ve hi arem lawani khongai in hriat thiam ram tum ula min ngen to lo ram rau ati le ta ka chuan remi le nan si chu an ngoi ta a ma se an mela chuan an lung ni lawani ti chu hai ruwa la om lo chu chu hre rengin di zet chuan remi le nan si chu han ku a apoi ka tilutuk apoi ka titak zetani han ti a remi le nan si chu lung chetak hian in su thlop lopa chuani chuan duat takin aron pu ave boka ka mule ngai to don lo mo ti in nan si le remi chu an tap zoi zoya di zet chuan mudon te reng mai lungai na le har sat na ril tram na reng om to lo na van ko pui moya an lo muak don chu lom chuta chuan in then le to ngai lo turin in mule nge yang chuta chuan an lo ngak reng chewani han ti sap sapa chuani po atap ve zoi zoya engtin nge katil lavin om theyang khoya ma katil lavin atli ngai lo wasin kabula lo chuan tuin nge duat ta ang kawangai tu atak em remi chuan atiliam liama di zeta chuan ngai tu reng su tuna po ril tramin kan chaw mek ani a ani chuan ril tram le tui hal reng an the to hlei nem kan ril tram hlavin kan dam khu chu lo hlavin ke mani zok hi miron ngai tu viau zok nge yang anni chu hlim takin chandam tu kiang an leng to lom ti in di zeta chuan athlamuana chuani chuan di zet nangma berikal bole dahin kan pathum rengot chuan engtin nge ni leang le ti in huphok ti hriat tak mai hian di zeta chu han rona di zeta chuan lungai su lo let le vat ka tumang kho en lai nge hian ha dam theyang bera om in lo tum don nia khoya ma local sun lo ula lo let le vat ka tumang ang ti a an hupur zia le an lungai zia chu an mela alang veka abik takin chuani chuam di zeta kalbo le tur chu a hupur zuala en laya alo thlen le man lo phei chuan an mang an le dan tur chu a hreveka chu wang chuan mei se hlanga lo om le chu thi hrein a hre to a ma se ti theidanga nei si lo chuani chuan kho en lai nge in i lo let le ang ti min tiam ro mo di zet min tiam ro atimol mola di zet chuan chuani thlaphan chu a hriat thiam pui ve veka wangin te reng mai ka lo let le watang ti ka tiam a cheu a han ti a tui thola atui da chu kokin in tui hal huna tui so ren de ulekin in lo in thin don nia ei tur karon honang chuani remi le nan si hi lo kom hlim ram itum don ni o han ti a chuani chu alo bu hau ngawa di zeta chuan chemte ala a ka kalma le kalo le ma ni mai ka soi kha reng ula lo in ti hat ram ang chu o a han ti a tu ma nan chang lo ngoi rengin di zeta chu an ena di zeta chu kal turin a hanin hera remi chu athu ngal noka a mai hupin a tap khur zoya nen si chuan Mittui tla zoin di zeta chu a thlir renga di zet ka mangai thu hi min lo hril sakra o ti in di zeta chu a han aw le a di zeta chu dingin a ron le hoya ole te reng mai kalo hril mang ti in nain her le ngala amit tui far chu an hu man lo wang chuan alom hle a ti chuan chaupo soi theilovin malama pan le ta naka chuani te pathum chu ngai tu hle maya ma se chu aya chakakal le turin tha chuan atlin to ngang bik si lo khati zong kha bungsom parukna alo ni le ta a bungsom pasari na in lo nga chang le theu don nia